in vain thina hneya Isu tholena champha Easter Sunday polin chi bai vek ule tun tuma chuan Easter Sunday lo chhuah dan kan tar lang anga chipchir taka soi kan tumanga alo chhuah dan kim chang hi anol pui phei chuan kan hrelem loin ka ringa tin biblical deuh han seidon phei chuan Christian ane na in mufu lo in kal lek lek te pom thaya engpo ni se atop thleng min ngai thak sakula atopa a conclusion mu mal takin kan siam don nia Ancient Spring Goddess Masang Chal Pathian Nu ti in a soi thei ome Easter ti hming lo chuana bul hi soidan sang oma alang sarber chu Easter ti man lai anglo sagan ho Spring Goddess Chal Pathian Nu ti atanga lak ania nam sang ten an mani varzunin ming sanga kaudan an naya chungte chu Estre ti te Estara ti te Easter ti te Ostara le Ostan ti te ania anglo sagan ho chuan Pathian Nu choi moi nan chuan tun lai huna April tha hi Easter monat Easter mon ti in an soi thina hen Pathian Nu hi chi thatna le khovar Pathian Nu ni anga in thalai hian Northern Europe le British thler ka sanga te an choi moi thin ani lekhabutam takin Easter origin hi Easter the goddess of spring ti in an ziak thina Chal Pathian Nu tin an ziak thina hei hi dik na chen om ma se ani na dik tak chu hei aya thu jok fe hi ani tlat ani kan chui tak do na wangin tuilet zo nu Babel Babylon an ti bok kha kan lu chil angai don ani khatia mi hring fa ten lo puna an lo in thla pola an mani siam tu Pathian in chhiana rum khopa an khosak nu khan siam tu chuan an mani ti boral mai atum ta Genesis bung ruk chang khat chang saria kan riat kha thil theng chu kan hravek towa kan soi zui lawanga tuilet mangin be hring te chu ati chimit ta mi fel novale a chung te an zowain mi pariat te chau dam kho chuakin chance voi ni na pek an nita ani tuilet nuwa chuan nova fapa hama chumi fapa kusa chuan Pathian do dal tu tur mi chak tak aron hring ta a hming chu Nimrota ani Bible point mighty hunter ti hialin a soya Judah ho tradition a chuan Nimrota chu thunei na mang diklo Pathian laka hel nia soya nia Book of Enoch a lekha buwa chuan Pathian laka hel na chan hi an thla tu te tuilet manga hrem tu Pathian laka phubalak tum ni in atar langa Bible a mika bunga chang som paruka po Pathian in Nimrota chu aram mati che tur thu a soya Nimrota hi lal ani satli amei lawa puithiam le Pathian a in chalin milim biak na zong lo chhuana trobul hi nia soya nia tuilet nuwa Pathian do tu masaber ani Nimrota chuang kharo pui tak Babel Babylon tian soi bokte Assyria te Nineveh le Kala te adina apa thi nuin apa nu pui ama hring tu ni bok Semiramissi ne na in neya achak na mangin lala in siam ta ani Adam lai chuan Pathian a in chala anu pui anu ni bok Semiramissi po chu manlai Babylon lal nu ming thang tak alo ni ta bok ani Nimrota chu a hmel ma ten an ti hluma ataksa chandar vekin aram chunga an thon dara Semiramissi chuan Nimrota tak sabung sang te chu ala khom le veka aser ero chu abo ni dan soithung ani chu aser chu abo tak tawang chuan Nimrota Pathian chu khovela alo le du to lo ni in Semiramissi chuan a soya mi puiten hena chuan ni sana akal chhota ni in a hril boka heta tangchi a hian ni Pathian biakna sun worshipping chu alo in tran ta bok ani nam sang in hming sang an vuate zinga heng Baal te Balim te Bel te Molech ti te hiania Bible keu thin chuan a hming chu kan hrenual to me anu zela he Pathian an biakna hian bati khonwar an man phot chuan Nimrota tharau chu an zinga alo tel vezel thin ni in Semiramissi chuan a soi bok ani Semiramissi chuan thlamun chu Pathian nu ani tin a khwale tuite chu azir tir le ta nisom ni pariat cycle chunga thabial jan full moon chu thla Pathian nu chi thla thei hun achi alo puitlin hun ni na zirtira ama ngei po chu thla Pathian nu fanu a hne na tang lo chuak ni nen sei boka
thla pathian nu chuan tui x lian pui mai Euphrates luya atitla a chu thla tui x atanga lo piang chuak ta chu ni in a in chhal ta bok ani heti artui atanga alo piang ni a in chhal awang hian artui chu nun thar le chi thatna en tir nan le an pathian nu Semiramisi simbulatan an hmang chhota zela Babylon tanga darta Rome te Druid hote Northern Europe China le Japan rama te anwar chhoviau bok setanan achampuina saviau ani arin oma azir tir na oi omlo tak tak te hi akhole tuite chuan oi em mai ba ka he mun tanga lo darta ham sang te chuan an mani varzonin hezir tir na hi ein hlan chhong ta zel ani hemi nu hian Semiramisi chu mingthar in vuin pathian nu Easter tialam turani alam dana chuan ziak dana chuan ISHTAR ania ma se Easter tialam turani e tia ko anita a heta changchia hian spring equinox alo thlenga thlabial hu cholli masaber chu Euphrates luya changa Easter ri lo pian chua hun ni anga ya Easter Sunday an lo lom chan tak na chu alo ni ta a thla atanga artui lian pui po chu Easter's egg tia hriat alo ni ta bok ani hei hi voin ni a Easter egg lo pian chua na bul chu ani ti chuan ham sang in pathian nu Easter chu an ma di chonga la chhong zelin Easter Astarte Ostera Easter ti te in an lo sei chhong thina balako pui nu pui Astoret ti te Daina ti te Egypt pathian nu Isis ti te Rome hawin Venus an ti te le Bible ngei poina huat vanlal nu Queen of Heaven ti te hi he nu Semiramisi soina vek hiania nam sang ten chi thatna pathian nu fertility goddess anga an hriat thin awang hian an sa khuwa thil ser le sang renga hian a hu hawa sex man na te tempola no chi zuar koi te hi mu tu ra om deuh zel ani apasal nimrod a thi nu chuan Semiramisi chu arai ta tlat maya ni pathian in min rai tir tia soin afa pailai chu apasal bal nimrota lo piang non tur ni na soita a afa pa chu lo pian chuan Tammuz ti na hminga vua makve tak chu Semiramisi hian he afa pa hi Genesis bung thum chang som panga a pathian lo soilok mei chetha rulu lati thitling tu tur khani in asoyani chu heta chang hian ni pathian baal te thla pathian Easter Semiramisi stele pathian fapa Tammuz biak na te chu alo in tran chhole ta ani nam sang te sa khuwa hi kan chik chuan goddess le afa palem hi mu tur om deuh zel ani Tammuza ron seilian chho chuan sajupui angai na hleya chuti am pathian in angai na tak em awang chuan ma sang sa khuwa chuan sajupui chu secret animal an hmang chhota zel boka anu zela phei chuan mother goddess chin chiana simbulatan an hmang zui tang he ani hei hi Easter bunny lo pian chuana bul ani e Tammuz chuat langwal lain ram sakolin ati hlum ta hlo maya anu le akhwa le tuite chuan an sun na sa ema Semiramisi chuan apa bala hne na akalta ni na soile ta a amai ro chu sa khoser le sang an man la ya khon varemo bati mon chit phot chuan pathian bal le afa pa Tammuz te chu tharawin anjinga an telvezel ni in azirtir ani Semiramisi chuan zirtir na thar aphu achop le ta a ram sakolin Tammuza ati hlum lai khan athi central khat chu evergreen kan ti hi thing ming ania evergreen tree thingi to na hnu bul lam toi tel dinga chuan afara chumi jan chuan chu thing bul chu lo thang lianin alo pui tling le tanghal ni na soya heta tang hian evergreen thing chu Tammuza thi senati thiang hlim to anga in secretary anga an lo ngai le tabok ani kumtinin Tammuza hriat reng na chu an hmang thina thalai thabial zo pathian ni masaber lo then ma ni som li chung chu in ti lungai na nia tan hmang thina hemi hun chung hian tu ma in sa nei thiang lo bok chu huna chuan baal le Tammuz betu te chuan an lung hat zona ti chin chiana siamin baal le Tammuz chu chibayan buk thina hei hian hnuwa tau cross emo Tammuz cross emo ti in an soi thina chang thiang hlim an ti mai achunga tau cross chin chian om man siama an ei bok thina ni ti chuan Tammuz a hriat reng na hun an man zo chuan
spring equinox alo thlenga thabial zo cholni masabera chuan Eastery pian cham chu hlim takin an lom ta thina rong chi sang sangin artui an cheya sajupui atel ngei boka tamus kha ramsakolin ati hluma wang khan he huna hian voksa ngei turani boka hei hi Easter ham lo chhuana bul chu ania hei ngei hi Easter egg lo chhuana po chu ani ti chuan Easter Sunday le Christianity ti in han soi zom le ta ila Bible ter ko te bung som pani changli a khan Easter ming hi alang ve a ma se hei hi tong bul lam Greek kan en chuan pagan ho Easter soina hi ani lova Greek tong chuan Pascha ti ania chu Hebrai tong pese Passover kalhen kut soina kha ani dei thunga a in zul lem lo ani Easter Sunday hi ko ran adin tir lai khan lom ani ngai lowa Jewish ho festival Leviticus bung som ni pathum God's festival te kha an mangjok thin ani Edi zathum som ni panga a First Nation Council khan he Easter Sunday hi lom ve to turin a rela khata tang khan Christianity ya senglu ani ve ta chawa chu Isua thole ni tin an puang ta bokani he hun lo thleng tu chut dan hian pagani zima an lo man thin spring equinox full moon tha tho kan mang le a full moon zo Friday masaber chu Good Friday Great Friday ti asoin pathian ni masaber chu Resurrection Day Easter Sunday ti asoyania hei wang hian Isua thi hun le a thole hun ni asoi hi adang lam ta fo ani Gregory calendar base chuan January ni khata kum thar man ani awangin edi somthum pakhat ani thungang kalhen kut beram hi abid nisan ni som palia tal ani thina edi somthum atanga thum khata chuan zudate kalhen kut beram no tal ni ya Isua kha khen be ani ti kan sheboka hemi kuma abid nisan hi Wednesday ni som pali ania hemi tlai lamdar thuma athi ani achung thu an rel lai vela atuk cholni tia Bible na zia hi weekly Sabbath Saturday ni lawin kut cholni Sabbath ropui hai Sabbath chakmakkat an ti khania changdoi dim tel lo kut soina ani chuta tang chuan Mesia chin chiana om chun ni thum le jan thum le ko chunga om kha chu tila a thole hun dik tak chu kan hre thayang ni thum chung ti le ni thum ni ya ti te kha alo in kal lo angai boka a chut na tan hian Hebrew calendar ni khat chiana na tlai ni tlak atanga atuk tlai ni tlak thleng sundown to sundown kha man turani boka tuna kan calendar man lai Gregory calendar zan lai dar som pahnia ni in thak na hi chu Isua thi nu fe edi sang khajanga somriat pahnia man chan chau khania than en tu te khan a tho lai an shelova an va thlen kha chuan van tur ko chau an va mu ani kha Easter Sunday a ko sang in kan ur ta khop sunrise service te hi Bible alanga ma se lo chuana hi chu kan rin lo lam dai ani mai thei ani ma se hi chu a controversial ang renga kan soi zui lawanga ti khan Easter Sunday chungchang kan tar langa alo chua dan te kan soi zau ta a kan hrethiam tura kan nga ya ti chuan sunrise service te kan han soi lang zoya khang te po kha abul chan na hemi Easter Sunday kan han ti te zong nen he lo chua na chu man lai pathian lem biak na pathian nuan biak na changa lo chuak zel kha ni ya ma se kan soilan du chu conclusion kan man du chu hei hi ani ya man lai ya chuan pathian lem biak nan te pathian nu biak nan te pathian thil siam pathian du taka siam ni te thla ten lo mang thina ma se rem chang takin pathian biak nan kan lo mang ta hi alom om em zo kani tun lai thular tak engwangin nge music tha zong hi setanan anai vek bi kang an tiang hian ni te thla te hi pathian in milem biak nan a siam ani lawa du taka uluk taka omjei taka duan ani ya Christian ne na kan lo siam rema hetianga Isua choimoi na kan mang ta thung hi aro pui ema war takin lom zelila Isua thole na po hi hlim takin lo mang u kan du to kanga adangin chunjom kan tum le don ya Easter Sunday chi bai vek ule